tha thei la tu ka mo hei chuanin a pahnih na tur kan khawi leh dawn chi a ti hian zom deuh nuai a nih hi hmanraw awm angin maw rem chan theih dan tur ang khan chuanin hei hetah hianin hei hi a chhawng eng zatna hman tur atan nge ka hrelo a hei hi a laiah lo ni ta se par sin ber hi hnuai sang hi sawmhnih panga kum thar ni khat ni hmasa ber a kan ko hran pangpar tur a ni a na khan ka khawi zo hman lowa mani in kat chok vek angai bawk sia buai thla ve reuh lutuka chawi dawn tre pain ka thlenga erong ka inbawl sa vek amaw naupang ho kha chaw leh chawhmeh pakhat siam tur ang chaw khan ka dah sak ta chu tian hei hetianga tlema bun ve deuh hlek mawi tak kum thar ni ni hmasa ber ani awangin kan phak ta tawka mawi tak khan a duh ve si a buai thla a ho tak ve reuh lutuk hian sang ni sawmhnih panga ni hmasa ber a kan biakin a kan pangpar tur a nih hi chuan ti hian an dah ta a chan chu hei elo hi helai hi puan khuh tur ania mahse ngin nizanah chawpchilh deuhin kalna hman awm tawh lovin damdawiin a kan chho leh ta daih bawk sia kan khuh hman tawt a lo ani han camera ka sawn sak ang chaw amaw hei an ti dawn ta kan ka hian kan sei lo chuanin a kurung duh dawn taka chuang chuanin kan zet leh dawn ta a hei te deuh bawk sia chuan chuan leh panga lam nen theih na tur ani kan ti lenga chuanin zet leh keuh ila keuh ila keuh hei tunlaya kan tam tak ina kan chen maw ka ve ve deuh mai chu elo hei mi an ni la an ri lu ku an lo in sit moi moi na an za deuh man an za deuh chen chen ang chua mi fiam chi ho maw yang hi a chawi ka tir lu ka chuanin ka sei fo thin chu elo ri thong thonga ri bol bol ho hi an ri lu tuang a tha an thing rin na te pawh an sei bol bol kan ti thin ani chu ma se le chu ka pawh lo ni chu a chan chu ri thong thong khanin tu ta phe mi ta ni ang nge na ta ang nge mi ta thin lo na ta kan ba tong chuan te khan an to dan te kha ka kai to thin tur ni chu a chan chu hi machine te chu
tu mà mình thấy tập tập cái nông lâu à kan pa te klo ka ni chuma tu kan kan mo jana to kan the chi ke e soi chwa ke lo kan the a to kan the am chi chu tin le kan soi chwa wa ga thì là xem thấy có bói nó cái con đường thì tấm tập mình xem nào này chúng ta trong hai tuần ngồi ra thấy à thục thục ra thấy cái tiếng phát cho cái tiếng là có cái tuần tu xem cái này là anh cũng qua anh ấy chụp lại cái này anh ấy làm cái tiếng nhìn là anh ấy chụp mỗi lần mà suy ra cái tục cái này thì top sẽ anh ấy chụp mình xem mà xem cái này mà mình xem chụp tu mà mình cũng mỗi lần qua này sẽ là mình xóa lâu cái năm lâu này chúng ta vẫn xóa lúc cái mấy tuần chúng ta chúng anh làm càng lâu mấy bên hàng cái viên thì kan ngồi thế kan thuộc thế chú thuộc ba bài làm thế chú bài làm má bài đằng từng cái trả cái thứ thì số có gì hay trong nó vậy rồi mà sẽ tấm tập bài đằng số anh chọn là hai bài đằng cả những bài đằng này rất đông chọn là bài đằng này chọn thì cái điều khăn ngay về rồi cái tiếng con chọn là cái bài đằng nó sẽ chọn cái này không về đây là bài đằng nó sẽ chọn về mấy cái này á
zota hei ti hian camera pa ngai thlalak he ka zei vak lova nakina hemi ka khoila hi chu ka lo la to lo mai a rain ti ka ringa ka hlau bawk sa rain ti ka maw nakina hemi ka khoila hi chu ka lo ti lang tawh lova nakina ataka khita din hmuna te dule hei kan ti lang le anga chuan kan sawi photo angin pangpar ina dai dan le ram chan ang he zon thleng pawimawh em em a tihian a mawi thei ang tur berin mani phak tawkin ram ti ve le maw no nih hi aw